ai là tụi lấy máu chuối khổ ngay em tiền là cho là cho lúng chui ra mà ai sẽ tập phụ thằng cu ra lúng chui mình ní khả năng người ta tiêu mới rẻ thế là cái sáng thì em về ta lỏng như khả ta phim thu là với Mr. rẻ tư rẻ phát ta em hello phụ thằng cu ra là cái này gọi là gì vậy anh này là cái cả đồ này tu nào hết imu mang la mà mi xí rẻ tạc lên à thì cái gì tiếng sáng khát mi xí rẻ tu rẻ phát toái ngay đi mà thì đây ôi chuyện phát triển là hiện amu mang la mà mi xí rẻ tới đi tiêu cứ vậy mi xí rẻ tốt mà ngay ala lo phát triển lo mi xí rẻ rồi amu mang la mà lo phát triển thế đi là anh nãy lẽ mà hệ là hiện hệ pi hiện lâu khói à hệ bazar khólai anh à nghe khólai thì moi đón khóc mày hệ ta hiện chẳng kha rồi đâu mày chẳng kha bút thật đâu mày lâu nè ara hi alien chi anh ấy thì tak nên đó nên ra phụ đồng chuan hei ta hian hei chok te thi sen sang po tha em chok te tiang hei la hin a thabi alo ne ya thabi chi chung khu bel hoi po sung ko cho chom wang wang tu ra ngai ni khu khon India ya sa ke se ga nge ide sa chen sa ta na ya kan sa ti ge ke cha em pan người pi em pan môi rồi có bari mà pan mo nal top le hay môi lệ top người trong khang nal top hey lên rồi hey về baba đi về baba về misuala ni gunda sano sata ana bung hok mok phel lo ma sa thkhop ma he tại hình lo sa ni ka Puter na harmon pasal cha harmon pasal cha kha ko rồi cái mà cả chủ làm hủ là cái chuyện hết tiền nó lấy về thấu thì nó đi nào cứu liền là chú hey training lai me ka ni a hey training lai me ka ni a training chuak thei don to em kan nang TBC science ing de ni pu b ngai kha PBK a thak na view do mun ti rồi sắp thì thỉnh pha là cái nụ da mi khani à mi lim sang thìn khani à alo le hey trâu bị sao ta leng lúc à langin le hunal me ala nụ la khop mai mel pola thai alo hey
kan ram lui te hi mun dang ram dang lui te an han sei thin ai chon hei kan van ne a nge lui te hi kan nga ni a amaro chu abi takin chim lampang lui hi ada em nge chung ko khat hei len deng te pon khop voi khat khop han man tur chuan kal hlat hi ngai khop mai a ni khat ni kan ban zo lo ni bera eng wang nge hi niang o ti hi soi thama oma a chan chu mi tam takin len rongotin sangha len te len khang ten sanghan man line tam tak chuan a thai ten an thai a tin a thenin gelatin ten an tia a thenin dynamo ten an depa nung cha hi tham si lo nge zawai ti thibek thei nge turte chu bomte heta karen mang dynamo mang te ting hi theya chu apoi em hei lui kan hang kala nge kai kuang chau deuh te chakai chau deuh te kan han hu zau thina hi nge an ma nia han chau a lui dung tluan hen alo ni vek me a kan hma lo kha hen tur sai hi anoma mi o ti tur hen a thina poi thin khop mai a hei mi ram lui te kan han ena hei video wa te tv youtube lama te pon yang anan mu thina lenan han vor leka dai te in bul te li apo lenan han vor leka an voi khat vor apo hian sanghalian tak voi khat ai tam nge sen lo ni ber mai chu voi khat cho ai sen lo khopi voi khat len an vor po hian an man theya dai te in bul te luya hin hi mi ram lui te hi nge tur te hian hmang ve lo ang khop me a then phei chu nge sangha hi India rama po Kashmir te phei chuan sangha hian ei ve vak lo an te mizo han te po hian nge a tam zia thuin sei thina in bul te hene du to kaman tu ro man te chu tiang chu ni a chulai a chuan mizoram chu hei a dik ta ka sei chuan ani na dik ta ka chuan he tiang tura nge dynamo te bom te a rai thin ho te he tiang ti ran nung cha luya nung cha te ti hlum puk theyang thi chi man ruam mang ho hi ama mo hian ni thina lui lam atang i zong ama mo hian ni thina hi tuna phei da em ton ma ni tak po tiang lui lama chetla ho po in an bei dong lampang to khopin tian kan lui kan ram lui te he da to kan mizoram chung pom mar lama chuan khoi lai amo chuan nge lui la nge sangha te khatiang kai kuang chi lui lama kan chom me yang chi laum thai mem hi mu tu rom zo wa chulai chon abi tin kan chim lampang lui te hi ada bi zuala hi po em ma ani na dik taka chuan luya hian englai pon sangha te luya hei chom me kan ei chi ran nung chi sim hi englai pon aleng na nge anom no turin ni rongot mai ni chu ni phung turin chu phai rama te po nge tiang chom me mang ho ramanga te po ani a chulai chuan khoi ram luya pon kalila man ruwa dik takan man chuan
nung cha rama luya chom he kan yang chi nung cha te hi sangha te chakai te kai kuang te tiang hi len hemi kan man rom man chin lenina apa hup chin khami ba kha chu athi ve lawa kan man ba chu anung reng don ti na ne su su anin tha pung chake me ma kan man seng don lo kan ei seng don lo ti na ne kan ram luya kan chom he yang chi hi amar chu tu na chuan hlatak pokalila ei khop man hi hare mem to hi ke ma ni dik lo ni kan thiam lo ni luya kal thang ho te bok hi luya zong thin ho te bok dik lo hi ani tlat me ya hi kan ngai tu thian hi ngai hle me tu na hen nakin loka phe chun sangha te hi phai tanga lo chuak phai sangha kan ti ba chu ei tur he lo don lo dil siam ten dil sangha khatiang ba khai turum don lo ni hen alanga chuwen tuna chuan a tu te mai po hian hetiang ti ching kan khe chu in report fe lo vila in dim lo vila ti hi apoi mo tong ga ria chuwen in dim hi a hun vak to lo ni hetiang poisa lo lu tu kan nung cha te kan lia kan nge nung cha te meeting na kan mo luem em nge a su ei tham lo ti hlum treu ang chi man rom hang chi ho hi kan khia ni chuan adim hin in dim lo photila chu poi muing ka ria ani lo chuan nakin lo ka chuan di la sangha nei ve lo te tan na nei thei ve lo te tan phai tanga sangha lo chuak lei ve thei lo te tan hen sangha hi lei phadon kan lei phadon lo nung cha thum kan yang chi luyam hi kan lei phadon lo chakai te hi awang to ma hi poilu tu ka chuven tuna tang he chuan tiang poisa lo anam ni pon kan khian ni chuan indim lo hi angai to ni hian a ta chu kan sui ve ni chuan ka channel mi tam mi subscribe to lo me mi la subscribe ve lo ta khong me subscribe zel turin kan dil to like to comment me pek sa zel tu kan dil tak no chu ne